Iranian President Ebrahim Raisi chu Nizan Khan helicopter jet sualna athia arwala zin vebok Foreign Minister poin nunna chana an jet sualna lai hi Azerbaijan ramrit nai tlang ramania helicopter tlak na hi achengker ema wangtele thlipui thokte wangin chan chuana na thok tu te chuan tukin jing khan antlo po thei chawa an helicopter che sual hi akang chene hle nge an state media te chuan an che sual chan hi technical failure nin an puangzar Iran hi Israel nena anin kar thu chiat zual lai takalo ni bok nen hetia ramroi tulok panni te helicopter jet sualna an tel hian ngai event a hlo zual nuna chanta President Ebrahim Raisi hian kumsang ni somni pakhat khan President na achel trana sakhwana manga anramin kai ruaina angai poimoin sarkar do dalzonga norhuai hotu te adim vaklo boka hengte hi alar puide ubera ahun lai hian meichia te chuan hijab an sil turania mipat meichiat na lama anin vong thiang lim tur ti dante asiam thara sakhwana lama aril ruput mang tur chu ahria thiam ngal mai ome hebaka hian nuclear power plant bun konga ma alana savia bokane ahmalak na te hi anram hroi tuluber Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan apong pui thlap ninan soi thrina Supreme Leader athi nuwa athak tu tura bel ruwa tang hialin an soi thrin bokane kumsang ni somni pani khan Iran hian anram kalphung Islam sakho manga inkai hruaina Islamic Republic nina ti top ngia ta nor huai hotna thlenga angia tu te hi meichia nu hole nulate ania kumsang khazakwa somsari pakwa Islamic Revolution nuwa an kalphunga chawna antona satle ber trum athleng hiala heng nor huai hotu te hi President chuan adim vaklo nor huai hotu an manjinga nunna chan ta te anoma mihring dikna chanvo hum haltu te chuan andem hle ani kha hebaka hian US chuan nuclear power plant ti puitlina tura inrem na tangin ain hnuk doka hebaka hian US chu Iran nuclear power plant ti puitlina tura inrem na tangin ain hnuk doka ral thuama cher thei turin nasatakin ma la zui boka nuclear power plant siama aruka ral thuam cher tumna an kalpui konga hian atholok viau bok ni tenan soi hebaka hian an chevela Iran hu hang lian zelte khothlang ramten anron zuam ngot theilo na tura malakte athiam riau anti train alar pui tak pakhatle chu aruk langlo lama reitak chung Israel nena indona an kalpui to chu atakin aron langchuaka Israelin Iranian embassy an beina chu mani lokhan missile mangin anchang leta Israelin achan let vele ngei beise ni kara an president le foreign minister te chuan nunan chan ta ne ramthrang thrangin president le foreign minister te hi anui thu an soi chuak hloma Israel beinata na Iranin ahman tangka yemem Hamas le houthi te poin thlana thu an soya Hamas chuan Israel Supreme Leader te Iran sarkar le mipui te an chana wanga an torpui thu an soya an thruai tu pahni nuna chan ta te chu Palestine te thlawang hautu le Israel lodan konga puitu poimo takan ni antia Yemena hauthi hruai tu te phei chuan an warang rengkhop mai marta rang hiala famta te hi an chuane an che chwalna hi Bell 212 helicopter ania US yamniin he helicopter hi Vietnam indo hun lai vel khan civil mi te mantura siam chua tran ania ram hrang hranga an hmangna sa hle
an helicopter siam chua hi mihring phurna tante ram kang thelna tante le adanga te an hmangna saviau an che chol chungchanga hian Israel nena anin kar thu chiat zual lai takani awangin Israel te anin rol mayangem ti ngai dana om mana mase Israel official lam chuan anin rol na engma om lo thu an soi chuak nga la an che chual na chui chian konga hian Russia chuan apui tur thu asoi ve to bok Turkey chuan president le foreign minister te chuan a helicopter hian signal a pe chuak lo tian puanga Iran hi rim thila puina tura Turkey chuan vilve na china nei ani oma helicopter atla tian puan nuwa khan a signal an zong nga la mu tura om lawa atira tangin signal pek chuana an off ani an ringane Iran hian president thi chuan tia dan mumal takan neya an president hi first vice president in a thlak dona tuna he hna cheltu chu Mohammed Mokbar ania an supreme leader in president har ani tur thu apuang tone president nina achel hlen wangwang done tina ro chu ani lo thung ni somnga chungin council member panga omna chuan president thar thandan tura ruwa manna an siam dona he council a hian vice president parliament speaker le judiciary a an ho tu te an tela July tha chomhalama chuan president har an nei le to beisayane raisi hi thilo ni se chuan kumsang hi som ni panga president hi an thlang le chau thung don ane president te kan tia supreme leader te kan tia anin rel boldan hi soifialok teang supreme leader hi ahmingang hian irana chuan athu ber ani deuh top moya anramin rel bolna le sa khuana thila thupot chat tu berania sarkara fongpoimo sipai judiciary state media le adang te chu athu hnuaya awma ramhroi tu legislature te judiciary le executive branch te chu arot na angin ankal thin bokane supreme leader te hi damchunga ta na ruat an ni thrina an thi ma chuan anin thak ve ngai lo economy chungchanga te environment foreign policy zirna le national planning a te kongtin renga athu chu thutluk na nia parliament poin athu kalin thu antitlungai heklawane president po a cabinet te apompuya thriat theitu ani boka supreme leader soichia anomani chuan nataka hremte ani thrin supreme leader ni ve to ro se tia in theisem ngote ro chu an ni lem lo thunga atira phei chuan islamic zirtirna chumi hmuna zir chuak ngei nge an ni turani antia hei hi an siam danglam to thunga an sa khwana lama ni na aya niam deute po an pom thei to ne assembly of expert anti Iran mi puiten kumriat dana an thlante chuan supreme leader hi an thlang chhong vele thrina thlan thei tur hi guardian council in an chhop chuak thunga guardian council hi supreme leader nuaya ombok ania alal ber hle tinania president hi anramin rel bolna khoin parlamenta thu berma se achunga thu nei zo kan lo om tinani ber ome tuna an supreme leader ayatollah ali khamenei hian kumsang khazakwa samret pakwa tangin thu nei na achel to nge ne nuna chante hi irana ninga chung suna ni dona Iran sangwai zon pui Iraq Lebanon Syria le Pakistan te chuan an sun tur thu an puanga Iraq le Pakistan ten ni khatan sun dona Lebanon le Syria chuan ni thum chung an sun ve thung dona ne Ibrahim Raisi hi an supreme leader thirna trompui tu khothlang ramte ring heltla tangchi kha ania hetia thita ka le anram hroi tu thar tur hriat chian ani lote supreme leader alo upave to boknen Iran hi rin thiaman harsa le zual niin ansoya Middle East
an hu hang alian chho zela nuclear ral thuam la chu cher puitlin tumin an beitlut tlut boka Iran mel mate tan athi hi chanchin thange thalo ti po hriat thiam al harviau nin an soitel bokane kongle lama supreme leader thak tu tura o mangber hania wang hian anram thu nei na in hlan chon konga harsana thlenga ngem ti po achiang chuang lo nia soyane